Awle, Mizo film chhuak tawh zawng zawng zing a mi? Aa, tunlai chhuak ti zawk teh ang. Film interesting lutuk. Keimah ngei pawn ka nghahhlelh em em mai. Leikapui Studios kut chhuak Thingtlang Nula tih chu release a ni ta a. Thingtlang Nula film hian kan hriat angin huhang a ngah em em mai a. A buatsaih tute pawn application a dah nghal mai lovin Khawtin a chhuah hmasak phawt tur a buatsaih a ni a. He film hi khaw hrang hranga yma emaw KGP, GKP te leh pawl hrang hrang te khan inhlawh nana inhmang ve inhlawh nana inhmang ve duh nih chuan khawi khua leh vengah pawh tichhuak thei turin booking a tih theih mek a. Thingtlang nula movie hi April thla ah chauh application lama dah a nih dawn avangin chumi hmaah vengtin khawtin a lo en hmasa ve duh zawng zawng kha chuan 9643 834318 ah hian in lo be pawp zel mai dawn nia aw. Kal leh lo mai ang. Kal kan thleng teh mai ang. Thleng teh kal rawh. Sakal lo My friend. Ha. Tu leh lo. Ho leh mai ang. Ke ei min life ka thlak leh si dawn. I mawl ami. Kan thleng der tawh a. Pastor nupui nih theihna kawng hi pen sawm chen dal tawh che nia. Mahse, ka zak alawm. A nih, U Valdiki leh midang ten an lo chhai thu khalh che nih chuan min dem miah suh ang che. I duh duh dan in awm rawh. Kei chu ka kut ka sil thlap mai bakah ka kut ka hru hul thlap tawh nia. Nih, lo kal ve tal a. China, ka lo kal ve ten. What a very romantic boruak tur kha. What a very romantic chuk chu a chhuak daih dawn sin hrethiam em? Mahse, Kurtei va zawrh kher. Pastor quarter ah Kurtei zawrh phal lo a ni tih dan awm lo. Pastor nupui ni tur hian zah theih lo va lo ngai em em. Kal mai mi tih kal Kurtei kal kal. I lo leng duh mi? Ah, i pastor i ni em? Umm. Eng ei duh? Ah, ka lo kal deuh mai mai. I quarter chu nuam em? Tlangnel deuhin awm rawh aw. Umm. A nuam, ka tlangnel. Ka kal tawh mai ang aw. E lawkin Reverend ah oh Pastor ni lo i pu aw. Aw u Rinhlu ni mai aw. Aw ale. Chuan eng nge sawi duh chu? I englo nia maw mi in thil chu an pe nasa dawn lutuk che mahse kurtai i duh em? E Aw a va lo ngawng ve. Ka zuar a. Ang zat man nge? Sawmnga man a nia. Umm ka duh ang. Inleng an awm ve reng a, a nei duh ang. Ka pawisa. Ka lo nge aw u Rintu. Ui ka sak lutuk ka sak lutuk. A nuam em? Eng nge sawi? A nuam em? Kalvari, vawk chawi chhum emaw tia? Khawiah nge lo vah chhuah leh hman dawk dawk a? Ka lo haw reng hi. Khatia kal hnelh hnelh lo khan lo tlan ta che. Kawmthlakah chhuk tlang la vawk chaw chu pe nghal rawh. Engmah ti lo a then then rual pawh i ni tawh mi? I rualpui te chuan puitlin lam an pan a, thenkhat phei chuan pasal fanau an nei tawh. School kan kal lai zawng zawngin bialpa neih pawh in phal lova, tunah pasal nei rawh min ti leh tho si. Kum hnih khat lek chhungin ka hmu hman bik hleinem. Chu loah pasal nei tur te chuan tih neuh neuh tur tam si. Bakah pastor lo chu ka duh teuh lo. Oi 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 pasitor pasitor ti pawh a hum reng mai. Pasitor nupui ni tur chuan fel te a ngai sin. Nang hian khawi a pasitor mah i hmu lawng e. Ih maw pi, pangang hi phengphelep ah a chang thin ang hian phengphelep anga min chantir a, sang taka min thlawhpui thei tur pastor chu ka la hmu ve em em ang. Hum, i suang tuahna bawk e khawro anih chu. I vawk te chu zu hrai mai mai teh. Ka pi han phakar zia hi chu vawk chaw zawn a pek a chhum zawng zawng ah i vawk i vawk i tia talh vel leh ka vawk ka vawk kha i ti leng a phakar thei reuh lutuk mai. Kan tih lui ni miah lo nia Calvary ball kha kan in pass kual a kan bawm fuh palh che nih kha. Ka thei em i a vaipui sawt atangin helai daih daih rawn bawm sual thu awm lo. I chhe zet zawt e a min kan bawm sual tin a na na. Calvary zak lo mi Pastor rawn thar hnuah hianin a in pen pat lutuk an tih che kha zak ve deuh teh. An ti mai mai nih chu. An hre vek. Mahnia Vairama kal pawn i pa ka hmu ka thu lo zuar a. Khatiang ka fiamthu thawh nan hmang ziah su. Ka duh vang reng a pa nei lo pawh ka ni bik lo. Pa nei pawh duh la duh lo che nih kha amah a zawk khan. Zia piang tih tih buai tur zawng ziah zel mai. In pawi pawh ka sawi bawk lo. Ruih ve lem a mi pakhat tal tih buai loh te chu nangmah tawp hian kan pawi sawi. Ka pa hmangin fiamthu in thawh ve ziah a, tih tak em ah te chuan in unau pawh thlah tu an tam lutuk an tih ve tho cheu kha i nu sum dawn lai piang vek in nih kha. Enga? Tunge chutiang chuan lo sawi a, an hming sawi nghal rawh ka chhuah chhal dawn. Mi zawng zawng in an sawi dawn, i lo hre ve na nge? Hre lo, hre lo, tak thei lo maw? Mi tawk ro, chuan pastor lo kal nia. Mi tawk, mi tawk ro ni chu. Hro, hro, Bible khi pastor lo kal, hro. Try tha tawh. Parpui te ve teh sek hi a, min rui chhing thei bawk si, pawr ve em em zel a. Tripura pawh hi a la hre ve khawp ang. Rui apiang a buaina siam reng ringawt mai. A hmaiah kut tum ta tu a siam chhuak ve ngai ni. An ṭhing. An old model dan a tunlai lo em e. Dik chiah. Oi, sawi ve lo mai teh u. Engtin mai tih ngam leh tak tak ngai chuang lo. Ah, dik tak chuan. Kei chu tharum tawh hi ka zei lo lutuk a maw. Ka inthlahrung deuh thin a. Kei pawh kan chaw hnim thei lutuk. Umm, ka nu pawh Nemi nia a pachan em hi. Lalrambawi, min hmet tel zel hi a tul kher lo aw. Enge dawt va sawi hlei nem, mi zawng zawng pawn nem pachangin ti vek che lo. Ka nu Nemtei te zawng biakin hla zirna ah pawh an ban hma phah thak khawp a bun ui kha nia. Biakin ah pheikhawk a phel piangin an bang hma ziah. Rul tur pawh maw na chhawkna hmang vel mai mai kha nia. Engteh maw i e indona pawh maw bawm aiin i nunem pachang i mawza kha an hmang reng a. Van han zak thei lo e aw. Lo kal ve dawn tak tak ami? Umm. Hetui a. Thingpui hi a thak. Ui, lo tlang ka tawnna kha ni ngei ngei ang. Thak i ngam vak na nge? Ka ngaina lo. Thingpui thak ka ingai lo. Hman zia lo tak. Chini bar duh em? Kalvari, hmarcha kan ngah kha kan pasitor ka hawn tir teuh rawh. Awle. Ehe, Kalvari. My friend, in thil nge thleng a, eng nge awmzia? Nunawin a silver ruah min puh a, kal suh ka tih mawlh mawlh kha, i rilru anga rilru tha pu tur vek hian i ngai thin a. Lungai suh ka nawm alawm. Engmah ni lo ang. Hrilh dawn. Zam suh aw. Bulah kan awm a hian. Khawngaih rawn hluai. Enge ni ta sakhu? Rawn hlu. Kalvari thil ruan puh. Enga? Eng thil? Tunge puh? Awle tawh berah chuan kan hria anga India hi chuan cosmetic tha tak tak hi siam chhuak ve thin mai ila, khawchhak ram changkang, Japan, Korea leh Thailand products original ngei hi chu khawi ram mah hian an tluk thei lo chu ni ber mai a. Cosmetic tha filawr tak tak siam chhuah kawngah hian khawvel pum huapin Japan, Korea leh Thailand ram te hi chu an chungnung larh bakah pianphung leh hmel tih danglamna plastic surgery phei hi chu khawvel puma number one chu South Korea hi an ni mek nghe nghe a ni. Heng Thailand, Korea leh Japan products original ngei la luttu hi Mizoramah pawh an awm ve nuk tawh a. Chung zingah chuan RD Secret Skin Care hi ka lo hmelhriat tir lawk ang cheu aw. Anni hian vun no tak leh glow em em na, taksa pum ngona, glutathione leh vitamin C supplement bakah hmaibawl nasa leh hmai duk rehna chi hrang hrang 5K leh khawvel pum huapa Japan ramin an larpui em em leh an chhuan em em, vun tino a tino nalh em em tu. Shiseido The Collagen Rich The Black Beauty Supplement bakah khawvel milar te pawn an vun tino nalh tu tana an hman uar em em. Collagen original ngei likhui te thlengin RD Secret Skin Care te hian an kawlkim vek a. The Collagen bik phei hi chu vun tino a tino nalh lo thei lo tluka mihringin vun hrisel leh ngona tana kan mamawh kim zia chu ingredients nen lam kan lo ti lang nge. The collagen ingredients, collagen peptide obtained from fish, contain gelatin, lingonberry juice, royal jelly, Mars bilberry juice, amla juice extract, tomato seed extract, GABA, hyaluronic acid, cherry blossom extract, rice extract containing ceramides, starch, additional substance, cellulose leh vitamin C hi a inpawlh mawi tawk chiah in a kim vek a ni. Hmaichek nasa leh thu lutuk treatment la duh leh vun ti nunga ti no nalh thei tu tha tak tak mamawh kha chuan RD Skin Care te hi in lo dawr ve theuh dawn nia aw. Anmahni hi chuan a malin an zuar chhuak ve vak ngai lova, zuar chhawng ho lakna hmunpui wholesale and retail an ni vang hian hmun dang ai chuan an pe tlawm thei ang tih chu kan hrethiam mai awm e. Phone number 8131 028422 ah hian call in emaw WhatsApp in in lo be zel mai dawn nia aw. Instagram lama lo va follow ve deuh hrim hrim tan RD Secret Skin Care tiin an indah e.